dan pa ngai anga chutin pira thi meiche pa ngai za a som nga china chuan khovel puma chutin kan nei vek ome Hmanlai huna lokir le ta ila engtiangin nge nam sang sang ten andon sundan kan lotar lang don ani menstruation kan ti hi Latin le Greek tong atanga lakni in thla moon ti le mizo tonga thla mond kan ti atanga lak chhon ani a meichhia chu atlang puin an pirat hun tur hi nisomni parat changa nisomni pakwa chungin ain chan thar le thina thla moon hian nisomni pakwa 0.5 a khovel a hel kwal ve cha boka hei wang hian Hmanlai mi te chuan meichhia thinei hun le thla khian inzomna nge tak anei anrin pha bok ani hei wang hian Hmanlai mi te chuan thla moon hi pathian ang hialin an lo bu thin bok ani Hmanlai maian so chuan meichhe thinei hi thla moon pathianin meichhia te ashemna pakhat ani thu an ring bok ani anrin dan chuan thla moon lalle ni san te chu mudunin ni san thisen chu bom som pathuma da thani in chung anda thate chu rula te ran nung tur ne ate nanaji sang sanga te an chang ni in an ngai ani Hmanlai North America le South America mi pa te chuan meichhia te chu an pira chu an lau thin le a an pira chung hi chuan meichhia te chu an dim doi thei bok ani Hmanlai a meichhia thinei ho chu tunang lai meichhia ho ain an nei ol samzokin na an nei tlem zoka tunang lai meichhia ho ero chuan thi an nein an zoka an thi po a hulma to zok ani hei hi a chan ber chu khovelin na sang sang le vitamin tlak chamna te an lo nei to thin wangin an taksa achak to lo a angai thei ani Hmanlai meichhia te chu atlang puya lakin boiza somnga pirat anga chhut ani a tunlai meichhia te ro chu boizali somnga pirat anga chhut ani Hmanlai mi te nen te khin chuan ale thumdon lain tunlai meichhia te chu andam phun chunga an pirat hun thleng tur nen ain thlau ani kumzabi som panga hun laya Ebaris Papyrus medical documenta an lo recorda chuan Hmanlai Egypt meichhia te chuan fashionatan tampon si an lo mang war dei to a Egyptians meichhia te chuan meiche thi chu beauty product pakhatatan lo mangin nute le vunti moi le zwalnan an lo mang thin bok ani Hmanlai Greek physician Hippocrates chuan tampons te chu beram mulle lapua atanga siam ani thu alo soi to boka edi zale pangana hunlai khan China chuan lekha lo siam chuakin kumzabi rukna hunlain Japana an lo mangchan to bok ani Japan meichhia te chuan lekha chu zialin tampons angin an lo siam ve boka ati nge na atan bandage an mangtel bok thin ani Indonesian meichhia ve thung te ro chuan thlaya lazai fiber chu an mangboka Africa rama Ecuador hunlai libela omte chuan phai twal nimte chu zialin an lo mangbok ani Native American meichhia te chuan fashionatan lungpat le buffalo hun atanga siam pets an lo mang to bok thin ani Toroki nam ho ve thung chuan meichhia te in thi an nei hi meichhia te ro puina le chakna ni in an ringa an mel ma te ne theina tur khopa chakna an nei thei phana ni in an ring bok ani ingai dan vele comment section a khan ingai dan kha lo sei ve don nia Hmanlai a nam sang sang chauten meiche thi nei dan hi an lo don som dan hi ain anglawin adang lam thei hle a Roman philosopher Pliny the elder chuan athuziak pakhata meichhia thinei lai serwaka twalzola akalani chuan chu twalzola ran nung te chuan
an hlawin thlipui le check te po atidai theini in aziak ani nam sang sang mipa in andon sondan hi danglam thei ema atlang pui lakin mipa te hian antin tlang puya heiwang hian Hmanlai atang to in tlukdan lo na hi alo piang dei to ani Hebrew Torah chuan meiche thi nei chu nida tia ko ni in aumzia taka chuan bolhlo soina ani meichhia in thi anei chuan akhoi apiang chu abolhlo a ngai ani a apasalin akhoi palringot pon abolhlo vea ngai ngal ni in nitlang ma lo chuan chu pa akhoi tu pa chu abolhlo ve tina ani mipa le meichhia te chu meichhia in thi anei chung chuan mipat meichhian na man khap ani a meichhia ina thi anei zo kar hlim kar thara chuan an pui thuna ina kentel mikwa anti mea chuan indi thiang hlim le turin ain dual le phot angai thin ani tun thleng hian Jews Orthodox te chuan he pui thuna hi tun thleng hian an la zom ani Hindu sa khwa a lo le ta ila Hindu nupui nei to te chu luktaka shil shiat nei in an nupui te chu thi an nei laya khoilo tur le thi an nei laya mipat meichhian na man pui lo tur ani thu an shila an man pui pal ani ero chuan tharau swal an shin thei thu an soibok ani tun anglai thlengin mun thingtlang dewa ti chuan heng pui thuna hi lamang pol an ombok ani nam zong zong ina meiche thi nei andon sondan karon sei vek seng don lova atlang pui karon sei thuak ani a tunang lai le Hmanlai ina mipa le meichhia ina andon sondan chu in anglo le a manang lai ai chuanin tunang lai chuanin ma tlemin kan sawn deuh hret ani ome